David hi professional photographer ni in thalak athiam mawangin an chen na khopuya chuan alarin som a hlo viau maya sum athok chuak tamin an chhuhsak po asang hle an rama chuan champaya kan thiampa angdovin puya graphy ani ve ani in nei an omapianga thalatura an som hasak pol ani thina ahna a atuiba ka valtea camera ang mayin Hmeichhe saruak thalak po akol ve ma na David chuan dor tu thar nein hun ol anei man meu lova in nei thar tur te chuan ron dorin David chuan athalak to te chu entirin in nei thar tur te po chuan thalak athiam awang chuan an in nei nia thalaturin an duwa lo po an pethavia wang le gamers te tan thulom om tok kan soidon rami circle hi lo mel hriat vero le games khel chungin hlo inei theidon tuna hian mi makta doi khat chuangin an khel meka ezon nana mangpo an tam to a khel dan kan thiam lo chuan YouTube lama tutorial en tur atama baka rami circle hi description a link ka da install nuwa I practice theipot kan injir pot anga ti chuan kan khel tran don ani description a hian a link ka da click keula in register huna iwanei chuan cheng sang ni bonus idong thei ngal bank account nen ilinganga I games khela I poisa hlo chu kha olsam takin Paytm phone pay mangin I withdraw char thei bok bank account nen ilinga wang khan hlau thong su games him tak ania film star u eni pon naw te diaper tuak nan hmanga ni ber mai single tam pay chuan khel nge chi sikhar mana trangin karman thleng a hlo thei tlat muchungin I hrok I chom thei don tina ani chu Rami circle mang hian inupui man tur ron tuak vero le game so mai khelovin hlo nei theina hi ron mel hriat ve hrim te khai Rami circle game hi mani hriat thiam hmanga khel tur ania restart me wani wangin poisa kan lo in kan sang theya David hian atnuaya na thok anei nuala a eizon da chu thalak ani maya ni masela athiam awangin a hloka a boi thin hle a hnuaya thok pakhat chuan David chu ron thurukin man mo takin a chuak nga la a chan chu voin hi David a birthday ani wang ani nomchen na hotel changkang thil engkim to em na hmuna chuan a chung tele a thenrual tha tenen a birthday an loma wen changkang le upatak tak inin an hlimhlom khop mai David chu a ezon na konga atluang boka sumlama harsat na ane haulo an chena khupuya chuan thingtlang VCP fapa ang hlovin a arsual huai len ani ber David chu Hmeichhe pakhat hian ron ko in anupui kanika I ania flight attendant ni in a mel thle maya a mel that pi alama a piana nalin a in khai thlizuar le ngala an nu pa hi an mel thadunin na thatak an nei ve a fanaw an la nei lo baka an nuam tirual an la niya an am thei hle anu pa chuan thian te thlimin athim lam an pana David chuan anupui duat chu 3 pe in anupui po hi abuai ve hle thina anin mutam man meu lo anupui chuan thilpek tur che po kalei man lo ma se ka halowania oti in asil fen man to chu aphela anu pa hi na awangin an cheng dun tam theilova ina po ho man lovin an ti zuaya ti chuan in lama an hole ta ani ole video hi like kin min lo share sakle la channel hi khongain ilo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u atuk ania David ale atim te chuan an na an tran le ta nal theyang berin kha an la a in nei thar te po an hlim hle David hi a in pezowin anaw te pon an za hle maya camera tha uchuak manglo ma se thalak athiam awangin nal takin kha ala thrina ni thalak an zo fela ho an tumlai chuan an nileng thalak koltu pakhat chu kha lale turin monu chungten an ron nge na an thalak na camera an da na bek chu tui khu abula da in camera danga thalak an tuma chuti lai chuan naw pang pakhat lo kalin bek chu aron tai zawa tuya atlata David ale atim tenileng na abuai ta vek maile ti ngai na dang a talo an thalak zongzong chu chevekin siam that ngai na a to lova in nei thale lok mai ru ti thei ani to si lo David a ril ru a ha tak zet engtin tak in nei thar te na in soifi angmo David chu papakhat hian ron mu in nei thar te chu an thin rim viau maya
in nei that le chi ani lo awangin an smartphone vela anin selfie na bak in nei thalak an nei si lo baka mo nu chu voi thum pasal nei to ania in nei thalak anga to te reng nen a pasal thar nen ber khera an thalak bo chu a ui ve hle mo korpo chi sang pastor ma a alo have to a hak non le kha azak ve David chu poisa tam tham tak choi tir an duwa a choi lo wani chuan kot lama an khin tur thu chu pa chuan aron shilta David a ril ru a boi tak zet poisa chu atam em awangin anu le pa atanga aro chun in chu tiral mai tha in a hria a in atiral chuan in nei thar te poisa ngit chu atlak theyang anu pui chuan lo hnem vatin theitop chu in kan tang dun le anga abula tanga bul tranin ngai kan o le mayang ti in a hnem ve a David upon anu le pa atranga aro chun in chu tiralin bultran atum le ta Beisei ang ngotin thil akal tlung thei bik lo tlat mai David che sulna awang chuan dor tu an mu thei to lova mirin an kai to lo Hmeichhe pasal then hlim hlol thakhat nu vela bial panget nei le ta ang mai chuan David chu tu man an ring to lova a office khar ngain anaw te po an tril triak zova na ber an mu to lo wangin David chu atla cheta ani harsat na kara po anu pui mel thale du omte chuan a pasal chu a fui ve renga a pasal chu hnemin na nei lo ma la ka hlo ringin kan khosa ve no theyanga zanlama chomin pethala atok mai ti in a pasal chu a hnem ve ani kumni la yaliam ta David chu namumal nei lovin a mol topa anu pui chuan chomin malam apan thei to lo a che chulna awang chuan khopuya dor tu anei thei to lova a na ber chu in chung en kolle anu pui ta na rong bol ani maya a Hmeichhe zokin ei an zon hi chuan chung ko kalphung adik thei lo mi pa kan ni chuan nu pui min chom thei tur zong lovin kan chom tur nu pui nei zok a thanga ye anu pui kanikai ero a na chuan atluang viau maya a mel that baka khwal chon athiama a hlo po apung ve zel nikhachu a thianu milartin stari chuan pilot chelo zet ron thok thar captain Stephen a thu hrilin captain Stephen hi mismat tak ania a mel apui thu baka tlangwal na khat ania mani toka a indu tok ve hle ani tha avele nu chuan kanikai chu chol mangin aron ho a pasal mi beidong David chuan lo chon vatin alo phur ve hle in hmangai viau ma se a pasal na nei lova ol top chu angai theilo trana malam pan turin adu to ani a pasal hnuaya na thok thin a pasal thiam pa chu leng tura somin a pasal chu malam pana a hnangai tran le tura fui turin atia hanin fui viau ma se mi hring kan beidong to ani chuan zia a to thin lo a hnuaya na thok thin pa chuan thalak na chun zomin kanikai chuan I thiam pa hnuaya thokin bultran le phot ro hetianga reng zong I fit thlur ringwata zia a lo ti in an nge na a pasal chuan lo narin an nu pa anin hawa nu pa hlim tak ni thin kha anin hau ta fo mai zana chuan kanikai chu mu hil theilovin a hara pona chuakin a hnunglama tangin captain Stephen a khan ron hnai chilin a chul thuak mai instratut an tumlai chuan kanikai chu amang puya tanga har chuakin Hmeichhe po hian mangpui an lo nei ve nge thin tho ni turani kanikai chuan a pasal chu ko in amumanga a uire chu a inthiam lo hle maya a pasal chu a khongai ani captain Stephen a po hian kanikai chu angai sak viau maya pasal pomlai nei ani ti hreng ma sela abial nu chei ani ber kanikai chu an chena ina te thla ho in angai zong ani bera mi nu pui pasal ngai zong thin ho hi chu an lak lo tlang pui thin kanikai chu in bualin David a po chuan a po thuaya bathroom a chuan freestyle do taka stratut atum ni masela anu pui chuan adu ta hau lo mai a pasal na nei lo chu a hmangai to lo nge captain Stephen a laka aril ru a bet to zok hriat ani talo anu pui muthil nu chuan na nei lo David a chu an mu ve a anu pui in stratut adu lo awang chuan anu pui a ring hel trana a phone chu check-in captain Stephen anena anin biak na a mu chuak ta in ngai zong chi silo in ngai zong lo chuang box silo ang hian an lo in be boi viau maya na nei lo David a ril ru a boi tak zet anu pui chuan ngai zong dang anei sana ngayin mutmu atu thei to lo
rilruna takin athutlai var thaka anupui hian chom tu dang alo nei ani ma na atuka chuan tuk thuan kilin David a chuan anupui chu a ring hlel ru hle to a finfian na tha anei lo awangin a soi chuak du hri lo kanikai chuan kan chol lai ania kan thian hovin zanria ei chua kan tuma kan pilot thar captain Stephen apo atelang ti in a pasal chu an hrila David a asakher mai an zinga telve adu thu anupui an hrila anupui chuan arem tilo na sa David a chuan ring hlel zualin tel atum luya anupui po chuan a hnar thei bik lo zana chuan zanri an kil hova David a chia chu na nei lowa om chun nupui ta chom hlom ania midang ho chuan an captain Stephen a chu an be thalom khop mai captain a po chuan kanika I chu ngai sak takin a beve renga kanika ipon nui sanga chonin a pasal thin arim takzet arin hlel baka athika mi pathin ram tak chuni sela boi noi na tham atling zanri an ei kham chuan David atenu pa chu ina ho in David a insum zo to lo anupui chu hawin in captain email dan kha ingai zong ani kha engtin tak khosadun thinang cheumo thona khalpa te hian in ti fo lo mo in captain khan fiam thu in David in venga puka om kalut fo ania ma se akong anim do ti ten asoya in stratu chiang lutuk iphone ka cheka in biak dan po ka revek istata sa te hian captain Stephen a chu athita emoti mai turin ingai zia thu ida thin kha min kham lo chuan soiro valtin lor ti in a hawa anupui chu in soifia in bindem reng su na I thoklova I beidonga kumni chung ka enkol to che malampan itum boxi lo ti in atrongkam a chep sualta athu soya wang chuan David a chu thinrimin an in a chua santa ani David a chu a thiampa hlotling tak bula riakin a thiampa chuan iril ru atot mai hey sin thliar kara ka cholman ai cholmangin waha damro baka na kanga ema kazin man lo ti in sin thliar kara kalna tur cricket apeya David a chuan lo rem ti in aril rutot tuk chu zin thoveng atum veta thliar kara chuan amate in akala ahmun anuamin thliar kar enkol tu tela chuan khual chhon an thiam sia David pon azi ompha aring zana chuan tuipui kama thu in ketri pizu akhul taknek mai birla chu atlomin atuina sasia David chuan ados aya tam a ina wangin tuipui kama chuan achat thata ani zingma taka luna lukin ahara ahmaloka chuan Hmeichhe pakhat hian yaga lo practicein mong erton tonin aloin soizoi vela chunu la chuan silfen a in bell boxi lo David pentrong engemolai anisia in zoom avahar don chunu chu ronle hoin Davidan alo enreng ti areta angaina omlo khopin anaute chobom chu chungtlai zet khopalian ania leitling lu takani chunu chuan David chu hawin kataksa I muvekalom ti in thinrim takin akal santa ani zana chuan David a chu bara kalin a in leta anupui omdana wangin anun chu rilruha na hlir ani ve a zu hi a in reng mai ani zingkara a Hmeichhe mukha mule in thupa achoya ruakin I omti hria ila ka en mi alawang che I kor chu I in me hle mai ma se zeplo chuan kortel lovin I moizok ti in a fiam zuya chunu chuan ngai thu tak du su ke hi chu kanikeng kung reng mai ti in a hming a hrila chunu chu ta sa ini in cholmanga zin ve tho ania pasal pomlai nei ani bok an pani chuan ti zelin an kopuite a lung oilo ve ania anin milphian mai ta sa ila azein cholmang anni boka longle patling sul nu a hriat hleinem ti in David a chu alema ti chuan anin stratuta ani David aleta sai chu anin kop chun zom zela chesual po ani tolo an chefu tareng mai David a po chuan ta sai chu stratut rengin chefu a inti theiviau maya chefu inti theiviau ma se ko ran lam chuan chesual ti in an phurda Israel kanika ipon captain Stephen a chu a muve renga anu pa anla intren silo an ler dun hle Stephen anen chuan in bufalin anin englo ve trepa ma se kanika I chuan a pasal David a chu ngai tu chuakin captain Stephen a chu du ve hle ma se a che sual pui theilo David a ero chuan anupui chu a hrechang to lova ta sa ila chuan mi paril runa azudam thiam boxi anin stratu ta fo ani
kanika chuan a pasal chu ngain a an khum dana khan a in thiam lova som hlom ani wangota midang amel sana alo ler ve chu in chirin an khola ni masela ta sai khan David a phone chu lo mu in call a pick du ta hau lo mai kanika chuan a pasal chol man na thlir kar chu apana eng angpon ler san chemba ila longpon longchol mun apan le ang hian karon kir le eti in a pasal apan le ta thlir kar chu thlengin a pasal chu a zong vata a pasal omna ruma chuan lutin a hlim kher mai a pasal chu ku avatin ta sai po abiruwa ta sai chu ran chuakin kanikai chu aron mel hriata in mel hriat na te nein a pasal room epchia a om thu te an hrila e taka katikor te ruma hian ka the nila ti in ala a kanikai thin arim takzet annu pa chu in haule in kanikai chuan ler ko pa I englo I len na salituk engtin nge I theizok ti in atrapa David a chu in puangin ta sai nen anin stratut thu anupui an hrila kanikai chuan captain Stephen anen khan kanin stratut velo irin omdon lo ti hria ila ka uire ve tur ti chuan kanin draw ani mai tur ti in athin rima David a chuan a khohar thule kanikai chu uire anga angai thu te a hril veka kanikai chuan thin rim takin a chu asanta ani atuk zinga chuan kanikai chuan a thian nu a hmuwa anu pa in kara thil thleng chu a hril veka a thian nu pon hnem vak ngai na a hrebik lo David a po chuan ta sai chu hmu in kanupui ka hmangaya nang chu ka du che ni masela kanupui ka hmangai miaw awangin kanin kar hi to prose ti in an hrila ta sai pon lo hre thiamin thian anga omdun an tum ta zok ani kanikai chu apate bula chengin ahlim thei chuang lova puiham ka pasal chungai dam mayang asai sadang lam ve thei chuang lo ti in a hoa a pasal David anen chuan in mu in annun hlui ngila malam pandun an tum ta ani nun thar mangin kanikai pon na azom le a David apon thalak na chu thole tumin annu pa anin siam tha a malam pana kalzel antum annu pa po ama ai tamin anin bi a anin ngai sak bok nun thazok kan nei nan chuan dai sual ve angai ani mana le ta sa puisak nei lowi aronin lar le ta David ate in chu zong chuakin kanikai chu IG lama astoka gym class akal thin ti hria in kanikai thil ti thin engkim azir chianga ti buai atum tranta ta sai chuan kanikai gym kalna chu zom ve in ngei om tak takin atong khuma kanikai thil ti apianga chuan atel ve zel ngei om tak tak atongin I pasal mong tama khuawang kha amakrewe ti ten atong khuma kanikai huat tok atling zel kanikai chuan katem nu item ve a ila inti thei em zuya ngoi man ro kanin siam thatoa nu pahlim tak kan ni chuwang chuan min ti boi to te su ti in angena ta sai hian aban san mai angem hriat ani lo David a chuan cameraman to zet anei phak lo adong tlat mai a petu chu tu dang ni lovin ta sai kha ania kanikai chuan athi ka wangin David a chuan anupui lung oinan pekir atuma ta sai te in lam apanta ta sai te in chu thlengin ta sai chu aloin hiama David a chuan boi puivatin kapasalin kutmin thlaka ti in aloin soifia zungzunga David a pon a khongai ve hle David a chu thut thlenga chuan amuzala ta sai chuan ron po in aron che Potifar anu pui le ta David a chuan phei khokhlui ka bun pei to lo ti in a hau shepa a chu asanta ani kanikai chuan ta sai pasal ta tu artist chu va mu in anu pui chungchang an zota a pasal chuan Hmeichhe mak takani katlang walai kha nula anwang ema kanei mai nu panuna asang overa khamti anei boxi lo min enta che kamonga de vek to hi kanupui hi chumo a hlo om lutuk David a ril rulak nan akute kha azaya ke min mo puta ani David a lo po hi mi padang tam tak amut puya kanupui ani chung hian a uire reng mayani film khur ler u Hmeichhe ler lutuk siam thattum ai chuan vokvul a lok zok ke pon ka then thuayang ti in a lo hrila kanikai chuan film khuran ngai ti a hre theita ani ta sai chuan a pasal churon mu in ati zau thau phota saho film mi angchi a che in a pasal chu kutkol abon tira ti chuan ata tu chutna gan chuan a vitlum ta ani ta sai chuan David a kanei min dal tu chu ka phum zelang ti in a phun sepa kanikai nun adir thong tlat a pasal chu a tong tama wangin a that ta ani David a chuan a hna thokin thla ala lea
khol dongin anupui ania kanikai chuan in athlen to thu hrilin ta sa in minti boi thei to lo na hmuna pem da yang ti in a pasal a hrila David a po chuan lo rem ti in kalo ho thua yang kan soi dun don ye ti in anin piak na an ti top ta ani David a chu ho in an in athim khup mai ta sa I chuan anupui chu lo hreng betin silai a huma David inupui nge keima idu zok thangngal ro tu nge nei eng lo zok tu nge idu ti in silain atina David a chuan film khurangai ti hria in a hnai hret ti lo tur lo ti poizia a hrechuak war mai ta sa I chuan ti luina hmangin min hmangai thumin hril ro ti in avin tuara David a chuan hnai zelin silai a puak hruai mai David a atlua ta sa I chuan a hmangai David a chu boi puin kai tho antuma kanika I chuan remchang lo chu in atal chuaka ta sa I chu ron bei thutin anin sual boya kanika in hliam atuar bok atrangna sat ema wanga a hmaisen te chuan kanika I chu a mel thatna a bel cha anin bei fe nu chuan David lo harin ta sa I chu in chunga trangin an thlak thlata ani ta sa I tlak na chu an ena ta sa I a hau lo mai makti taka an lai chuan chemte nen ta sa I chu aron in lana kanikai chuan alo ka phlum ta ani kum avele nu chuan David a chu thala tular le hlo tling tak ani le to a anu pa po ama ayana sa in anin hmangaya bultran thale in andun hlui an hila malampan antum zel ani nupa kan ni chuan harsana to thei ania finfiana mumal omsi lova kopuiterin lo ngot hian ra tha a chuangai lo thik tu chiat na te hi chu asuang to thiam tan ril runat na mai mayani nupa hlim le rei tak in nei tum in ni chuan thudun ula in nupa in kara harsana omkha soidun thin ro u ri khluai hian engma asiam thangai lo ve